Hero hero ka channel ah ka lo lawm leh vek chu a hei helaiah hian Pu Chhanzo hian eng nge a sawi Congress lam hian engtin nge an tih dawn a hriat hi chak awm video hi a viral na rawn rei deuh hlek tawh Christmas hma niin ka hria amah smart chu Christmas leh a vuak vet chhung zawng zawng khanin politics kaihhnawih thil engmah post ka siam lo a ih he lamah ih rawngbawlna kawng hrang hrang lamah kan in eh theih tawp a chhuah ngai hei aw pawh dik a la dik hlei thei lo a chuvang chuanin umm he video hi a eng pawh ni se thlir phawt ila chumi zawh lamah chuanin kan sawi kan chip dawn nia aw. Bhavan hi Tun hma Pu Duhawman lilam tih te pawh lo sawi tawh ang deuh khan Bhavan hi lilam se hnam runah an puan thuah pu chho mai se la. Nih pawn Congress hian fim takin ngaihtuah rawh se. Hetiang chuan Congress hian ral mai ang. A ve leh ringawt chu. Hei hi i thu dik a. In tlo lo em mai. Pu Lalduama te chuan siam ni turin kum 40 a nghak asin. Pu Dua pawh hi a hmusit tel deuh ro hlekin ka hria. Ani mi hmusit hi tina ang reng viau mai a. Hei Pu Dua kha a ni thin a, tun hma khan mi chal deuh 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 a han tawng ang chi te Kha Bhavan Leelam kan han tih te pawh kha a ni na takah chuan a dawngsawngtu tan chuanin a na ve ngar ngar a ni. Hei Pu Pu Thena te pawh kha eng nge tar beng chhet han tih ang tawngkam a kha kha ih chumi chumi na a sawi vek a chu ka ti ni lo tawh lo va tin tikhan Pu Hawla te pawh Hawl ek a han tih ang chi hei tawngkam A Babu Babutea Mauramthanga han tih hemi mihring indiriamna tawngkam hi helaia social media a Facebooker kan tih te na ih an lo hman awm tawk a kan ngaih ih helaia kan head ram hruaitu ah te pawha head a kan neih tena an chhak chhuah hi Mak ve deuh a chu hetia an sawi lai chuan an nui hluah hluah a, sawi thiam leh eng emaw ah takah te pawh an ngai amaherawh chu anmahni chungah hianin ih tlak letna chen a awm a, an boruak chin chin hi san lam ai hianin hniam lam hi a pan zel a ni. Pu Duhawma pawh kha tun hma khan ching ang reng khawp mai a, mahse kha ih pu an. A naute tiang aw, a naute ngei ngei pawn hei khatiang khan siam turin kum 40 an ti a, kum 40 chu hei keini kum 40 a a rei ve ngar ngar a ni, beidawn fe tawhna tur a ni ve a, eh tunah Pu Pu Dawm siam hi nihna takah chuan a that kan rin vang te, ram a hmangaih kan rin vang te, ram tana ke pen tak tak a tum a nih kan rin vang te lam a ni chiah tawh lo a. Tuna rawn sawi ang khan kum 40 teh meuh CM ve tum mi pangngai ve puak si. Khati khawp a bei mla pawh lo ni ve fo tawh te kha chu Zoram mipuiah pawh hian han khawngaih a, han en ve chhin hrim hrim kha a chak awm a ni. Chu Zoram mipui ngaihdan chu kan hria em, en chhin a ni ta nih chu a that vang ten lo a chu chu eng nge chhan kan tih chuan tawngkam a thiam ka thiam kan tih reng rual hian a tawngkam bungraw vawi hnih khat vawiin thlenga chuai thei lo thil ih inphum ru hi chung lam pawh hianin ih a hriatpui a ni tih hi chiang reng mai a ni. Chuvang chuan ih kan lo kal leh zel ang hei Pu Chhanzo te anga rik pung pung Ih, midangte va deuh zawng leh eng emaw ti zawng taka thil sawi hi chin loh. Media a a lo thawk a te leh media lampang lo ti thin tena fiamthu ti tak deuh a an lo tih bawrh bawrh a kha ih duh tawk mai se la. Chutiang chuanin chutiang chu ka ka hmanni ka ngaihthlak chuan chuti chuan a ti a, emaw maw khatiang khan ih mi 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 thusawi va care of ang type deuh te pawh khan aniang chu maw. Tlak ding te pawh kha ching hram hram ta se la, chumi ni lova hetianga inhmuhsitna rawngkai emaw ah eng emaw tia zuk ih dah hnah dah hniam leh lutuk ang chi te, mi kan zu dah hniam lutuk hian mi kha an hniam sawt lova an rawn sang sawt zawk a ni tih hi chian tur a ni a. He tunah pawh tikhawp hian ti hian an han ti tak na a, Bhavan chuti kha ti tia tunah hianin ih mnf chu sawi lo a lum ni ta se la, Mizoram pumah hianin party ah pawh hian zpm ai hian Congress boruak pawh hi a rawn tha daih tawh a ni. Inthlanpui tak tak pawh hi rawn hmachhawn leh ta ila, tun kan dinhmunah chuan mnf ni loah chuan Congress hi a pahnihna an rawn ni pha daih tawh dawn tih kha chiang reng tawh mai a ni. Zpm boruak hniam tual tual maiin eng nge chhan kan tih chuan politics ah an chungnun leh eng emaw tia han chapo pui tur thil an han neih ve chhoh hlek a, midangte zuk hmuh hniam leh eng emaw kha a awm fo thin ni. Um ka sawi ta duah mai kha lai helai tak hi kan tun tum kan video ina a bul min tumna a ni a, a dangte hi chu a behbawm angah te pawh a ngaih theih amaherawh chu ngaihnawm tak tak tur a la awm. Chu chu thu dik a ni. Kan hotute pawh hian an pawimawhna hi kan hriat sak a, training te pawh kan pek tam a, kan tih chak ve hi a tulin ka hria. Hlai hi kan react tawh a, chuvang chuanin helai hi chu kan sawi duh lo ang a, amaherawh chu zpm te hianin an din chan chhan maw, an sorkar chhan ah Mipuiina hetianga an va vote ve chhan lai hi an chiang em em mai, party dang ai hian an chiang a, Congress leh mnf hian tiang kawngah hian an pha lo nasa a ni. Social media ah an indah pawimawh thiam em em a, an inngaihlu a, an inchawimawi a, mite a te ber atanga a lian ber thlengin post ho te pawh ni se, Hei mnf ah te Congress ah chuan mi dik pui pui an tam em em mai social media ah a media hi chu kei chu engah mah ka ngai vak lo ka ring tak tak lo han ti hlawl pawl pawh hi an tam a ni han in eng emaw ve tak tak dawn pawh ni sela ih thil theih loh entir nan Kawng a ruhrel ang chi hrim hrimah phei chuan mnf ruhrel hi chu a la hrawva ber a Mizoramah hian a pumpui hian boruak tlem an awm hlek a, inthlan an rawn nih chuan ih tling nghal thei reng ang tluk an ni a. Chutiang ni si chu post te hi mnf supporter te thil post te hi han en ila a rin ai hian like comment te hi a lo tam lo a, youtube lamah te pawh zpm A amaw sorkar khalh ngil tura kan youtuber rawn awm ve chhun te pawh hian view hi rin aiin an ngah vak lo a, a zpm lam zawk te hi chuanin an an la ngah em em hei enge chhan kan tih chuan an ni chu chutianga ah engtin nge kan sawi ang aw inzirtirna tha leh eng emaw kalpui an ni a tuna an hotu paina a rawn sawi ang chiah hianin hei. An hotute pawh hian an pawimawhna hi kan hriat sak a, training. Kha kha nia training te hial pek te pawh an la duh a nih kha maw an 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 pawimawhna an hriat sak em em mai a ni party dang te chu an hriat sak ve lem lo a nihna tak tak ah chuan ah khawi khawi ilo ni khua ah te an chibai ve lawp lawp a tikhan e thawk tha khawp mai te nui huah huah chungin an kan lo lawm tawk em em mai a ni amaherawhchu ih tumah hi. Beisei nei taka hetiang tih hi an awm lawi si lo lai hi party dangte vanneihna a ni. An sorkar lai pawh khanin party workers kan tih a bikin social media lam khawihna deuh te kha an vung hlut hran reng reng lo. Hei keini te pawh kha a ti ve ngial teh ang, kan sorkar lai khan ih theih tawpin kan han ti ve thin a, amaherawhchu kan sorkar lai la la kha chuti chuti teh fa luaiin. Khu lamah kan zuk beisei bawk hek lo va, an ni lamin a tia eng emaw ih thil tak a awm a nih loh hi chuan Aizawl ah te zuk kal ila umm tikhan eng vak mah kha a awm thei tak tak ngai lo a ni chuvang chuanin umm. Zpm lam te heti lam kawngah an fak awm viau. Hei lai velah hian helai thusawi hi ngaithla leh lawk ang aw, Pathian thusawi daih a ni aw. Khatiang ang mi nih kha ka duh tlat ta mai a, a lawmna a va ho em! Pathianin a awmpuite chuan inchhawng pe ang hmiang, mahse inchhawng pe lo mahse tel bur khat leh chini kg khatah khan Pathian awmzia kha hria a lawm a nih chuan, Ka ngaihtuah thin a maw kan lawmna hi, kan lungawina hi kan duhthusam ah a innghat a, Lalpan kan mamawh min pe tih kan hre thei. Hei hi helai tak hi lawm ih ka rilrua awm reng thin, ka sawi chhuah thiam loh ka tih fo thin a rawn sawi chhuak a, tun tun generation ah hianin a ni bik leh zual em em mai a ka ti thin. He sorkar hmasa te, Congress sorkar, mnf sorkar te kha ka chhut thin a, an hna lo thawh vawiin nia ka ngaihtuah let te hian an hna lo thawh ropui zia te, eh nasat zia te kha ka ngaihtuah a. a mak ka ti a. Mahse, kan lo lawm chuang reng reng lo mai a, tute mah kha kan lawm lo mak khawp. Aizawl khu han kal ila han hawi vel ila ram dang te ang mai hianin tlek tle tuah building ropui tak tak ngir khum a. Engkim mai hi khawpui ah America cheng te nena kan danglamna hi a tam lo em em mai a ni chu. Chutiang khawpa ram min hruai chu ih kan lawm reng reng lo a. Marawh chu tunah sorkar kalphung thar sorkar kan tih kan han bawh a kum hnih khat a la liam a kalphung thar supporter mi eng emaw zat kan la awm a chulaiah chuanin ih kan lawmna hi a ho em em tawh mai a nih chu. Step rawng an hnawih thar a, kan lawm em em mai a, kan sorkar chu an van chet ropui tak em Zoram a mawi sawt hnan hei hospital ah CT scan an han dah a sorkar chak tak chuan CT scan a dah ta kut kan beng hluah kan au dur a ram pum huah kan post suai suai. Sorkar hmasa te kan ngaihtuah a, anni chuanin awm lo ata, hospital awm lo ata, hospital an han bun rup a, building ban pakhat pawh nuai nuai tel, bim kual slap ringawt pawh nuai tel teh meuh mai kha min han hlui mai ania. Khang te kha a ram pum huap a han tih darh chuai chuai ang chi kha tih lai khan la awm chiah lem lo bawk a. A, mahse khang ang kha kan lawm tawh chuang reng reng lo a, chu ai chuan CT scan pakhat kha kan lawm zawk a mun chu tih tur te kha a ni. Chu chu ni, helai zawka hi a lo ni, kan lawmna hi maw, kan natna leh kan lawmna helai zawk mai mai hi a lo ni. Helaia speaker ina a rawn sawi hi a dik hi ka ti lutuk a, tin kan thinlungin a support loh zawng te chuanin Ka tana tha tur thu tam tak min fah mah sela, a chuti a khati ve khang lang a ka ti ang. Maw, keimah support zawngina thu kam khat te a rawn sawi chuan a dik chiah a ni hi chu min hmangaihtu a ni kan ti leh ang. Chuti kual vel hringnun chu aw an sermon ve leh hnuhnawh a ni e. Tichuanin helaia kan development Kan lawmna kan han tih lai ah pawh hian khalai kan sawi lai teh chauh kha a ni lo. Thil hrang hrangah hian SEDP kan tia a thenin ih khami eng nge ni ih pilot project kan han tih ah phei chuan in zahnih deuh thawn thlan chhuah te ah khan nuaih nuaih thum hmu te kha an awm a nih chu ka tih lai khan kan hre tawh lo tunah hian maw tin nuaih khat leh sing riat dawng kha in za thum chuang deuh thaw thlan chhuah khan awm a kha khan second installment khan dawng hman ta lo kha la ni nghe nghe a ni khatiang chi te tin in mi chhungkaw sing ruk vel khanin Sing ruk nge sang ruk khalai kha ah ka sawi sual chuan khalai kha chu min lo hrethiam ta ula ih ina cheng singa bawr vel an han dawng te tin in in eng emaw zat ina sing hnih sang nga an la dawng hman leh te kan ngaihtuah thin a aww singa te hi aw keini thingtlang pa tan thawh chhuah an hau tak zia hi ka ti ka ngaihtuah maw harsa tak mai ania. Ni khatah cheng zali an hlawh a, chuta han chhut pawn sing nga chu maw, chutah inhlawhna la awm lo zui. I e khatih lai te khan kan lawm, kan lawmna kha tlem em mai kan la ti a nia maw umm chu chu ni he thinlung zawk hian tunah Kha kha thil a kha kan han sawi sel pawr pawr a, an dawng nuaih thum tak tak te kha dawng vek mai la nihna takah chuan tu chhungkua mah hianin maw eizawnna ngel nghet tak tak kha an va nei hluai chuang lo ang eh mina zawng hi chuan mahse a tum a tum tak tak te chuan vawiin thleng hian balla huan an la nei chang chang. Tin, huan huan pangngai tak an la nei chang chang a, tin ran an la vulh ve chang chang bawk a, farm chhe tein an la enkawl thei hrap hrang, sawrkar sawrkar zar liau liau a ni. Chu chu an tih theihna chhan a chu thil dang a ni lo, sum fai kha a awm tlat alawm. Marawh chu tunah chuan sawhthing ching rawh u an ti ringawt a. Keini hma a sawhthing lo ching ve lem lo tan chuan quintal thum pawh ching dawn ila kg a 80 te khatih lai khan a ret a ni sia mnf sorkar Zoa koh zpm an sorkar a sawhthing bul han tan tak tak tur tan khan kg a 80 aia hniam hian sawhthing chi lei tur kha awm mang lo a ni. A chhan chu mnf sorkar lai khan kg a cheng za tih te 114 tih te kha sawhthing ret kha a ni dawrh mai sia. A chi ringawt pawh kan tan a ngaihna awm lo a ni. Tichuan kum khat kha sawmngaiin han lei chhin a baiin chu pawh vawiin thleng khan kha mahni lawkah youtube channel pakhatah chuan kan hmu ang. Zpm khulaia ei society khan FIR an la theh lut ṭulh ṭulh mai a ni. Vaipa kha tikhan eng tunah eng eng angin chiah nge a inrem vaipa khanin a ka rawn pe dawn cheu a tia khan FIR tikhan la let leh em la let lo em phei chu ka hre tawh chuang lo a. Khati kual velah khan tam tak social media thlir la kan lawm em em nia chu chu ni chu kan kan rilru mai mai zawk helai sermon dik zia a nih chu tin sem te kha kan han sawi sel vak vak a sem policy chu min ti eng emaw tu min ti that chhe tu. Chuti khati kan tia thlir zel ang. Lal Numa Remi aw ti hal a chiang hle tawh Numa Remi Thai Pi Thai aw kan pu hi a hal tuk ka hlau deuh hlek a in chi mai chak deuh vek ka ring bawk sia kan kan inthlak ve mai dawn a ni in chi mai chak vek ka ring bawk sia han sem zo vek se tha. Mizoramah tlang mawi em em mai a awm a khawvel. Aw lai sem Kha a sem sawisel nana hi han dawn tir dawn hian a phur phur kan lo ni duh khawp mai a, chu chu Mizo rilru hei inthlak zung zung kan nih kha ah tute mah hi indem a ngai chuang lo a ni e, kan dawn loh chuan a dawnga te kha duh leh va sel bawrh bawrh ila maw mahse kan dawn ve dawnah chuanin ih min rawn sel ve leh bawrh bawrh mai anga tikhan kan insel tawn vel mai mai anga umm social media ah chuanin tam tak chuan sem hi an duh lo em em a chu chu chhe nge chhan kan tih chuan Congress leh mnf in sem vang mai mai kha a nia. Mahse, tunah sorkar an rawn piang chho, sorkar thar an rawn piang chho a, tel an sem a. SEDP 10,000 sanga 10,000 nuaih dawn ai khan tel dawng han lawm zawk maw tih tur khawpin maw ram pumah a darh leh tawh a ni. Chuti kual velah chuan kan la inham buai a, engpawh ni se video thlir zel phawt teng. Mizoramah tlang mawi em em mai a awm a, khawvel pum huap a thlir pawhin hetianga tlang mawi leh nge ni ni tla tur thlirna remchang hi nge ni aia mawi leh nuam hi a tam bik lo ang tih tur ang tho a ni a. Khawvel hmun danga hemi tourist resort te pawh kan kal ve chinah chuan keini tlukpuia mawi hi an ni vein ka hria heng aia mawi leh nuam hi a ni em em bik lo amaherawhchu kan cheibawl thiam te a ngai a tin mina an tlawh duh tura kan siam thiam a ngai a chuvang chuan sakawr hmui tuai atanga tlang atanga ni 31 December a ih kum khata ni tla hnuhnung ber hi a huho in Mizo ten an thlir a ni tih hi Music te nen rimawi te nen tin hei tuna kan hmuh ang hian ei leh in tur te nen tichuan a kumah chuan hnam dangin min lo pawh ang a a kum leh chuan hnam dang thahnem leh zual tourism hi kan promote dawnin kan hria a kan sawi sei ta ila Mizo in Mizo thil hi kan ngaihhlut hmasa ka ngai a tun thleng hian Great Great Wall of China tlawhtu tam ber chu Chinese an la ni Taj Mahal Tlawh tak tlawhtu tam ber chu Indian an la ni. Sakawr hmui tuai tlang hi Mizo in kan han tlawh sup sup ang a, chumi thawm hria, chumi thlalak leh video te hmuh chuan hnam dang an lo kal ang a. Chu chu kan tourism lama kan than meknaah hian thil pawimawh niin kan hria. Tlawh tur ram bakah tlawh chhan tura kha awm a ngai a, chuvang chuan he program hi buatsaih a ni a. Tin hei kan hnunga kan hmuh ang hian heng stall te hi Sihphir khawtlang ta kha a ni a, hei hi Aizawl pa pawisa te leh hmun hrang hranga Aizawl nu pawisa te kha helai kan han hmang ta a tia pawisa vir vel hian tourism ah hna thar te a siam a eizawnna te tin hlawkna te a thlen a chu chu kan tih chhan a ni mai. A nih leh maw Pute te ih thenkhatin hetia hmain an lak mup mup lai hian thenkhat erawh chuan tul ti lo pawl te awm a ni maw mi kan inlungrual fo thei lo an tih kha chuan chuan khatah khan thenkhatin ahh Huau huau lawm sawrkar te an han tih chu a maw hetah khan eng nge ni sawi duh i neih le engte nge chhan ang kha kha i ngaih dan. Kan kan ti zel dawn a. Ei, kan lawm hle mai chutiang an lo tih chu a chhan chu kan thil tih kha min an lo hria tih a lang a, lawmawm khawp mai a. Kan hmasawnna turah hianin ei event hi kan siam ngai, kan kal chhan tur, kan ram chu a mawi reng tun hma atangin a mawi reng a, amaherawh chu min tlawh loh chhan chu kan inti lar lo a, kan pho chhuak thiam lo, kan inzuar thiam lo a ni. Tunah erawh chuan Winter Festival kan ti a, Champhaiah Community Based Tourism hnahsin kut an lo ti a, helaiah Sihphir khawtlang nen tang rualin sakawr hmui tuai tlangah hun kan buatsaih. Hetiang hian hmun hrang hrangah kan ti dawn a, tichuan chu chu kan thawmin an hriang a, kan ram mawi zia an hmung a, kan ram nawm zia an hriang a, min rawn tlawh zel dawn a ni. Chuvang chuan kan zia an hmung a, kan ram nawm zia an hriang a, min rawn tlawh zel dawn a ni. Chuvang chuan kan la ti chho zel dawn a ni. Awle, Umm hei kan sorkar hi ah a lehlamah chuanin hetiang zawnga ah tourist emaw eh eng emaw tia thil ho ho ang tak tak atanga sum lak luh an tum hi ah that ve na chen te chu awm tho mahsela hlawk vak hi chu ka ring chuang lo a eh marawh chu sum men hian an meng ve a umm hnu pawh bo lo hma pawh bo lo khaw hmu lo lek a. Ih sum um hi a awm ve thei tlat mai a, FCA ah kan hre tawh a, chu chu eng nge nakin zelah hian pawi tur hi a la awm dawn tih kha kan mithiamte chhut chhuah a ni a, marawh chu kha pawh kha kan dang thei tawh lo a ni. Sum mena kan men tlat tawh vangin he laiah central atanga sum eng emaw zuk chawk luah kha tlema mit bik leh mi Central zia rang hre deuh sorkar tan lo chuan a harsa si a, an ni hei mi tuai teh teh ang tan chuan tih ngaihna a awm si lo a, sum lak luhna dang hi chawk luhna dang hi tunah hian an dap ve nasa em em mai a, ka mi e ka rilrua thu rawn lut pakhat chu pa pakhat hi a ram vak a. Sa vang ropui tawh mai si a, sa kah tur a hmu lo a beidawng tawh ngawih ngawih a, chutih lai chuanin ral atang hian pitar te thing ek a hmu a ni. Kha khalai pitar te thing ek kha sakhi ni em? A chuti a ni, huh, sakhi kah chhak tawh tuk khan khatiang kha thil awm thei kha a ni ve tlat tawh mai a, anni pawh hianin Enge ah ka hma hunah hian awm dawn a awm dawn lo tih vam men sum a rawn lut dawn alawm tih men a men tlat tawh chuan he tuna kan thil tih kha ni chinah khanin sakawr hmui tawi tlang aia ah tlang mawi hi khawvelah te kha a rawn tia ih keini keini chu ka Mizoram bak kan pel lo a amaherawhchu ih media lamah chuan kan hmu nasa a Mizoram tlang ah pawh Mizoram mah rau rau pawh sakawr hmui tuai aia tlang nalh hi la tam lutuk a. Number one, ai sakawr hmui tuai kha ka va a mawi lo ka va ti miah lo ih a mawi lutuk a tha lutuk a umm tlang nuam tak leh tlang mawi tak a ni ka ti mahse Mizoramah hian kha aia tlang mawi leh khatiang tluk tlangah kha a la awm teuh tih erawh chu umm ka sawi duh a lar chhuak ve chiah lo tin thenkhat chu ah kawngpuiin a a va pal tlang lo avanga Ih, eng nge ni? Tun hma chuan hmui fang tlang hi kan hre mang lo a ni. Nuam em ti khawp a nuam leh ropui saw kan hre mang lo mahse kawngpui tlang chiah a hmui fang tlang chu lar em em a, mitinin hmui fang tlang kan ti ta a ni. Khatiang deuh khan tlawh pawh siah si loh heu mai chhim thlang lamah chhim chhak lamah maw hemi ram laili bawr velah pawh hian tam em em mai a, mahse khawvelah la ti ta deuh deuh lai te kha chu tlem chuanin hei thu te pawh hi a ni e a. Miten an awih theih dan tur tawk hi kan hriat thiam a ngai a, khawvel pawn biak pawp tum ang vel te hi eng tih te pawh hlauh awm ve ka ti a. Tin, tourist chungchang hi sawi tur hi van tam tak em aw video hi thui dawn a, tourist chungchang hi hei kan em zel kan thusawi tuten an sawi a, kan ram hruaitu ten an sawi a an em chu Mihring tam tak tak na China te rawn sawi tunah pawh khan maw tin India ram ngei ngei pawh hi ih mihring kan tam lutuk tin ah ram dangah hrim hrim chuanin mihring hi rinaiin an lo bit zel a India ram rau rau pawh Mizoram hi mihring bit lo lutuk mihring tlem lutuk kan ni ih hmana kan kan rual u zawk te an lo sawi fo chim ralna kan tih laiah hi Ih, kan thinlungah hian a la len ve tho a la ngai tlat. A chang leh ah eng nge ni fa neih tlem te kan la inzirtir thul, chang leh neih tam kan inzirtir ti khan khati kual vel hnam hnam engti zawngin nge kan sawi ang aw, kan ram leh hnam hi ah centenary kan lawmna kha kum za leh kum 25 bawr chho ah a lo pel ve chho tawh a. Kan ram hi a nihna takah chuan ram dang te ngaihtuah chuan ram naupang te ti ila kan sawi sual lo ang. Chu chu kan han tehna pawh thingbul lungbul bia mihring ang ni lo, ramsa ang leka kan khawsak hun piah lam atanga thlirin ti ta ila maw? Ih ram la naupang tak mahni inrelbawlna pangngai tak kan la kal hi la rei lo em em mai a. Chu laiah chuanin ih mihring kan lo tlem bawk nen hian eng emaw ti ho te te a chiah dal chiah ral enga hi kan harsat dawn lo a ni. Tourist kan tia tunah pawh hian tourist kan tih te pawh hi a tam zawk te chu rihin a khulai vai nge ni tam tak tena ah tawng duh thaw deuh ten a vai chhia mai mai an tih ang chi maw India ram vai ho ih engmah pawisak nei lo Kristian na min tih dal a Kristian te min ih nuai chi mih chak em em ih ram hemi vai te hi an la ni nghe nghe a ni. Heng chu chu mistiri te ti hian rel a rawn tlang avanga Mizoram ah kal ve hrim hrim tan keimah Mizo Mizoram la kal lu hnai te ka la kal lu a tih ang avanga rawn kal mai mai kha ih Mizo tawng te lem te lem thiam nia tih a rawn kal kha a tam em em an ni. Hemi a changkang kan han tih chin tak tak leh mipui tling tak kan han tih helaia Mizo nula ten rawn in star in eng emaw te rawn tih eng ang mahsela Kha lama va inhnam hnawih lo tur mipui tling chin thuau kan han tih ih tourist kan han tih te hi chu kut thliah thliah tham lek kha an la ni ve ve a ni. Hei chuvang chuanin he lamah hian tan lak over vak hi ngai lem lo a, kan kalphung pangngai te te a, kan kal a, a rawn kal a te an rawn kal khan a tawk mai a, ih chuti nih loh chuan tunah hian hei tuna kan kalphung hi kan hmu mai em social media thlir ang aw kan sawi pawp pawp teh ang. Mak deuh chu tun hma chuan hnam dang nei te hi kan ih hmu mawh a ti tawh mai ang aw. Hnam dang nei te hi kan hmu mawh a, kan ngaisang lem lo a. A ne te pawh hianin intih eng emaw nan an hmang ngam lo hrim hrim a, an neih neiin an nei a tikhan ah an an ramah te an awm a tikhan an awm ve lawk lawk mai a ni. Mahse, tunah chuan tourist chu ti kha ti, hnam dang mi ngaihsanna sorkar atangin ti hian an rawn piang chhuak daih ti tih a, tourist kan mamawh mamawh lutuk anga kan han lan chho chho atang phei hi chuan hnam dang pasal nei ho kha an rawn inlar ta media ah te maw eizawn nan tak social media te pawh an rawn hmang chho tawh a, heti laia ah vai lo nei zawk te phei hi chu ni takah chuan. Eng nge ni Hamara Desh a ni Hamara Desh a nihna ah hian tam tak hi chuan la hmuh thiam zawk awm tak a a vai nei ngat phei chu kan hmu hniam em em mai a kan hmu ho em em a kan hmu tenawm leh zual a helai sap nei foreign lutuk maw engmah kan ram pawh ni lo kan hnam pawh ni lo la nei tunah chuan kan ngaihsan rawn emaw chu tih tur a ni nakin lawkah chuan kan nula te hian. Khang ang tourist rawn lut tute emaw ber kha lo bum thluk emaw lo ah lo kherh thluk emaw kha an la tum ang a, tikhan sap leh mizo leh vai leh mizo tih kha thlah pawlh hrang hrang kha an kat nuk ang a, pawi tih lohna a awm ang a, kinah phei chuan kan a chenin kan inchen pawlh ang a, chulaiah chuan he kan mizo virginity laiah hi a bo dawn a ni. Chu chu. Kan hmasawnna kan duh lutuk avanga chim ral kan nih theih dan a ni. Anni chu khu lama an sum leh pai chu keini sum leh pai aiin tikhan a lo hlu a, ih khulai dollar dollar sing Chu heng laiah chuan kan nuaih a lo nih daih vang khan ih helaiah pawh an rawn sumdawng lian anga maw a a hraw hraw kha ram dang mi an rawn ni chho mai dawn ni. Mahse eng emaw thil han ti dawn ila an nupui te emaw kha an Mizo pui lo ni sia maw an fate kha Mizo thisen kai an lo ni tawh bawk sia thil tih har tawng a chulai chuan Kan tawp hun hi a hla vak tawh lo niin a lang a ni. Huau huau kan ngah lutuk. Awmna deuh a. Huau huau awm ni kham ngai thawh chhuah awm si lo. Kut te hi kan ngah sawn lutuk. Kei chu helamah hi chuan ka tui vak lo. Kan Minister pakhat ina sawi ka hriat chu tlangdung pakhat. Umm. A tlangdung pakhatah khan tournament an siam a, kar tluan hna an thawk lo tih kha ni mai a, kan hre vek tawhin ka ring a. Mahlo chu kha ka la kha khanin hei an Minister leh Minister te rawn inchhang fak fak thin lai taka hi. Ih enge a chhan niang aw ka ti a, anmahni hianin ih ruahmanna felfai tak nei lo hian anmahni kal kal hianin ih beram bo pakhat ang deuh khanin an kal hrang kual vel mai mai nge ni tih kha awl riau mai a pute ten hetiang hi min rawn sawi nih pawh kan ti zel dawn a rawn ti a, pu duhawm kei chu ka ngai ka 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 duh ve vak lo tinge a rawn tih chiah kha. Kan Minister pakhat ina sawi ka hriat kut te hi kan ngah sawn lutuk. Kei chu helamah hi chuan ka tui vak lo. Umm, CM ber hi tui vak lo, mahse Minister ten lo tui em ami a ni tih dawn ila. A lo zawhna eng emaw vel mai maiah pawh khan lam ve dur dur a, hei lo zawhna te pawh kha hmanah khan kan sawi tawhin ka hria a, heng te pawh hi mahni va kal a eng emaw tia hmuna zuk lam vei dur dur ai chuanin Mizo tena kut hnathawh kan ngaihsan theihna turin kha buh thar tam emaw tin lo an han zo a ṭin nga hmun a lo zo thei maw tam tak chu Lawn vat vak a, ṭin thum ṭin li ṭin ka hmun te, mahse an ma leh ṭeuh a, ṭin hnih khat hmun te an puitlin a, tha khatiang chi ai chuan ṭin nga hmun lo ṭin nga hmun enkawl a lo zo thei lo min an zawh tawh chuan buah puitling tawh tihna a ngaih a nih avangin ih khalai te kha chu a a rawn eh dik kual vel vek tawh a. Dangte zawk te pawh kha eh hei hi cheng nuaih khat hi ah hetiang zat in enkawl thei avangin in thlawh chhuah avangin chawimawina citation leh cheng nuaih khat hi lawmmanah maw ṭin nga hmun chin ṭin sawm hmun vat chin enkawl chin khatiang khan in el suau suau ila chuan Tunlai hian hma kan sawn mai thei kut hnathawhna lamah. Amaherawh chu kut hnathawh ngawr ngawr hi a lo hlawk chiah tawh lo a, sum hi ih a buaithlak khawp mai a. Tunah pawh hianin thingtlang khua rau rauah hianin ah road side bazar nei khua hi tlemin an zia deuh zel. A chhan chu sumo leh sumo ringawta inthawn a emaw lirtheia hetianga ih va inchalai vek tur chuan te ber atanga lian ber thleng hianin a lo daih seng tawh thin bik si lo a. Ih helaia purun kg khat lek kg hnih lek ka hei ka chaw va tia a va pe tur chu ti ngaihna awm lo a a lo khar chhawng a te ah lah lah in tikhan duh duh tawk an lo ngah a khang laiah khan ih mi hnunawi helaiah mahni khua ngei a a lo zuar pawl an awm hianin tha em em mai a heng road side bazar kan han tih te tih changtlun te pawh hi kut hnathawktute chawimawina Kut hnathawktute tana malsawmna lian tak a ni. Aw, keimahni hi road side ah kan awm thin a, chuvanga va ti ka ni lo a ni. A pawimawhna hi kan hriat hret hret hi a ngai a. Eh, Aizawl bazar ah kan bazar vek thei lo a, Aizawl mite ngei ngei pawh hi a harsa thin a ni. An rawn tlan hawng a, kan bazar hman tawh dawn lo tiin helai ropui bazar ah te, Sesaw laia ah enge ni Khumtung bazar ah, aw helai lamah chuanin Ih Khumtung bazar kan han tih ih angah te maw umm tin khawthlang lamah ni se Hmuifang bazar kan han tih te Sialsuk bazar kan han tih ah te ih an han bazar a Sumsui bazar ah te an han bazar a an ni tan tha leh zung va sen hrawn ngai lo awlsam em em bawk si a kha tin thil hi a lo fresh deuh nge nge a khunglai Aizawl ah tuten emaw an la an la hlawm in an la a hlawm a la ten bazar ah bazar a thlen hma ten vawi hnih vawi thum te an kal kual leh rih thin a. Bazar pui an thlen meuh te, tin bazar pui atang, bazar pui hi chu direct ten a thleng a, bazar pui atangin hetah veng hrang hrang in la peng chhawng leh khatiang chi a kal kual vel a nih tawh thin avang khan kan chawhmeh thlai thar te pawh hi duh angin a fresh lo deuh hlek a, heng lai chuan vawiin an chawh kha a tukah han an zuar a fresh em em mai a, umm khatiang te a ni a, chuvang chuanin umm helaiah hian video pakhat kan la nei a mahse hei hi chu. Kan ah aw hei hi kan en leh deuh ruat ang kan sawi vak tawh lo ang aw. Tlawhtu hi kan tam ta em em mai a nikumah khanin August vel thleng khan mi nuai nga leh singhnih velin min tlawh a, kum tluana figure hi ka la nei lo va, ah thahnem hle in ka ring a, Mizoram mipui. Zat ve aia tam daih hi chuan min tlawh chiang a. Umm ah kha kha hei helai hian video tha deuh mai hmuhnawm tur ah ngaihnawm em em tur kan hmu a chhiar tur deuh a nia umm a chu video leh pekah ti dawn ta ila video sei deuh hlek a ih tuna min tlawh tu te kha kha hian hmu a ah. Hei ni e ni chinah khan helai chungchang hi chu kan sawi tawh a, chuvang chuanin ah sawi vak pawh a ngai lo turah ngai ila thain ka hria. Engpawh ni se ah kan video te eh min lo hlut sak a, comment min pe a, min lo thlir sak thin tute.